Diego Jota tia kan hriat lar Portuguese forward thangdong mai hi achung chang minol puin kan la hriat lo pariat hantar lang don ta ila pakhanna chuan Diego Jota kan ti hi aming hi Jota ni lo aming pum hi Diego Jose Teixeira da Silva ni in Jota ti hi aming puma hian atel lo hrim hrima Jota ti hi an open lai atanga a nickname a thian tele midangina an kaudan mai mai ani a la lian tlonga kha a thian tele achung ten ma tia an kaudai angvel kha ani tina ni chu chutiang ani awang chuan Jota ti hi mitam takin a hming pa ngai emo an tia alo ni ta si lo ani panina chuan Jota ti hi a jersey a chukai ngai lo enga tinge kan ti chuan Jota hian Premier League a Jota ti in jena jersey a ngai lova ama a khelna Ulfa Khan Silva ti in a hazwai to a chumi hnuwa chuan Diego Jota ti in a hnunga hian a hming hi a chutkai tira hei hi alaring tangar ngara an kaudan ber Jota ti ero a chukai ngai lo Jota ti hming chutkai lo hi adu lo wang po ni bik lova The English Football League England rama footballer thunei tu sang khwan Jota ti hi chutkai phal sak lo wang ani England a khwan manager si hnunga hming chuang tura nickname chutkai phalani lova abigin to flight kan ti Premier League a phei chuan an strict hle Masem Manchester United player Lui chichari to le Manchester City player Lui Kun Aguero te khan an nickname an chukai thunga ani chuan awa fair lo ve kan ti mai thei khatiang kheisero khachu a hranin England a hian an kalpui thunga chichari to le Kun Aguero te khan an jersey hnunga nickname an chutkai na kha arei to a England a an lu ma dai to in ramdanga an lo lar pui ber an jersey hnunga an hming an chut dan an hak thin ani to sa a chumi awang chuan England a po zalen takin an hatlang thei jela mase Jota te ang ama a lo lar pui sa ni velem lo tan chuan England a hian jersey hnunga nickname chutkai phal ani thak lo chu awang chuan Diego Jota po hian Diego Jota ti in Jota tia a hming bul je hi chukai in jersey hnunga Diego Jota ti in a chutir ta thin ani pathumna chuan a idol hi al pui ber ani Jota ina footballer angai san ber chuan nampui Cristiano Ronaldo ni a Messi Ronaldo hi a khelna Liverpool mel malian ber Manchester United legend ni in a player ngai san ber hi al pui lian klapa an player chuan ber ani vei tut bok palina chuan Spanish club and Atletico Madrid player ani to Atletico Madrid jersey ha ain khelai thalang mu turawang he a mase Atletico Madrid khan Diego Jota hi a ngetin an lei fel thlap to a anram Portuguese club Paços de Ferreira atangin sani som parukhan Atletico Madrid hi azoma kunga chunga tan contract a jiang nge mase Diego Simeone hnuaya hian match khatpo Atletico tan ain lan talova Simeone hian khelna hun petalovin Porto ale Wolverhampton a lon in a khel chuatira chumi hnuwa Ulf Khan a ngetin an alu zui le ta ani kha pangana chuan lunglam that lona alo nei thin sani som pali khan Paços de Ferreira azom hnu loka Jota hian lunglama that lona risel lona anei ti mu chuani a hemi awang hian inkhel thei lovin thakhat chuang zet chu a chola training po nei lovin ataksa en kolin huna mang hialani chutianga ain en kol hnuwa chuan vanei thak takin ain khel vele thei ta chau ani parukna chuan video games a chil Jota hian video games hi a chil na sa hle a khelna sa satli ani lovin a thiam po thiam hle FIFA 20 Premier League tournament a champion hiala final a hian a teammate Alexander Arnold an heng ni kha ama Jota hian video games hian masona tam tak ape ni na soya video games satangin khelmola game a chiar thiam zual phani in ain soi sani somni February thla a nei lowa video games a match som thuma kal klon nu in FUT Champions Game mota world number 1 hial ani theya aduai lo hle pasarina chuan match nei dona inbo sainan FIFA a khel thin Jota hian player dangte anglo takin FIFA hi mangtang kai hle a FIFA 22 phei hi chu match an nei dona piangin jingkara a khel zia thina sani somni pakhan November tha a Southampton Premier League an ma chon don khan jingkara FIFA inbo sainan a khela mitam tak chuan atak taka inbo sainan games man chu an thlop lo viu mai thei mase ama berin ma ti son tu ani atimiau si a hemi tum hian Southampton laga hian pet golin a celebration a games khelai alantirani kha games a pet goal ang chia ataka a pet goal te po om fo thina ni ome atober pariatna chuan footballer ni lota se cricketer aniang anti thin makvedeu chu Jota hian cricket hi nuamati in angai na jong takani a mase ano panlaya tanga angai na nilovin professional football alu chi hnuwa atui chho atui zui zel ta kani a athian thabe Ruben Neves nen antui pui dun thil hle a
ulvar ham tona an kheldun lai phei kha chuang cricket peak boipuina hun kheldun na hmun bik te an nei ve thlapa footballer ni lota se cricketer ani yang an ti thin na berpo football ni lawa chuang cricket hi atui tak em wang ani